Awle vawikhat chu balhla hi chin ve ka tum a, tichuan a balhla chi hi a tha ber tura ka ngaih khum tung atangin ka chah a, tichuan balhla chi tha tak mai chu keimahin ka zuk phun ta a, tichuan nikhatah khanin bul engemaw zat kha a ka phun hman a, ti tha hi ka inti ve em em mai a, tichuan. A rawn thang lian zel a, hnim hi ah hnim hi a to khalh a ni ber mai a balhla chu a lian duh bawk a tichuan a rawn lian tawh khawp mai a mahse a vui tha duh reng reng lo mai a ka phun rual a phun ve ka thian te kha chu an balhla kha a vui tawh a an tuk an tuk ta mai a tichuan. Ka bei kha dawng ruh ang reng khawp mai a, vei kha chu kan thianpa pakhat hian min rawn feh pui a, ka balhla a vui duh loh zia chu kan sawi a, ani chuan ka balhla chuan en vang vang a, e i balhla chuan enkawl an mamawh anih hi, a bul saw ti fai ta che, a fai loh chuan a vui miah lo ang a ti a, tichuan hlawhfa pakhat ka la a, kan pahnihin nilengin kan ti fai ta a, tichuan fai hliauin balhla Bul kha kan dah a, rei pawh ni lo, thla pawh thla tam pawh ral hman lo. Ka balhla chu rawn vui ve ta suau suau mai a, ka lawm em em mai a. E, balhla ka thar teuh dawn a nih hi ka ti a. Tichuan amaherawh chu vanduai thlak tak maiin ka balhla chu a rawn vui ve suau a, tuk a hun dawn tawh tih khan rel kawng bul lawk a awm a nia, kei ai ei chak an lo awm a ni ang chu. Tuk tura ka zuk ka lian lo tuk zo vek zel mai a, tuk tur reng reng hi ka hmu ve lo chuvang chuan balhla ching tu hlawhtling nih ka tumna kha chu ka bansan ta a. Awle, balhla hi phun a awl em em mai a, tin chu bakah a thang duh em em mai bawk a ni. Chutih rual chuan rah tur chuan balhla hianin fai a mamawh a, a bul vel kha fai hliau a dah a mamawh a, enkawl a mamawh em em mai a ni. Tin, chutiang bawk chuanin dragon fruit pawh hi ka hlawhchham tawh bawk a, dragon fruit hi ah thei zawngah chuanin enkawl awlsam ber pawl a nih kha ka ring ringawt a, a nung duh bawk si, ka phun ta a, mahse a rah tha duh reng reng lo mai a, kan en kha a hling te hi a zum fik fek mai a, chang fik fek mai a. Ka hriat chhuah tak chu dragon fruit pawh hianin hmun fai hi lo ngaina em em mai lo nia. Hnimina a bawh tawh chuan dragon fruit hi a rah duh lo mai pawh nia, a thang tha duh lo a, a ria din den a then te phei chu a thi daih zel mai hi lo nia. Awle, balhla pawh in enkawl tu mamawh a, enkawl seilen a mamawh a, tih fai that a mamawh a, dragon fruit pawh a mamawh a, ah thlai dang reng reng hian an mamawh vek mai a ni. A nih loh chuan a bul vela hnim hi an to chak si a, chuvang chuan an rawn bawh hlum vek mai thin a. Bawh hlum lo pawh ni se ka sawi tak ang khan ah thlai thang duh, theirah thang duh, balhla pawh kha uluk taka tih fai ngai kha a lo ni tho tho mai a ni. Awle mihring nun leh balhla hi in ang deuh mai ka tihna chhan chu mihring nunah pawh hianin kan mamawh em em mai chu Uluk taka enkawl hi kan mamawh vek mai a ni. Awle, Mizote tluka piantharna sawi tam hi kan awm ka ring lo a, mahse Mizoten piantharna kan sawi hianin kan sawi sual tam ber pawl a nih ka ring a, kan sawi sual tam a, kan thlir dan a dik lo bawk a, a chhan chu piantharna kan han tih hianin Damaska khawdaiah khanin Saul-a kha em thluk a ni a. Tichuan kha Saul-a kha em thluk a nih khanin Pathianin a ko ta a, a rawngbawltu turin a inpe a, Paul-a a lo ni ta a, tirhkoh Paul-a mi ropui tak a lo ni. Amaherawh chu Damaska khawdaia thil thleng kha chu Paul-a nuna a bul tanna chauh kha a ni ta a ni. Mihringte hian kan nunah hian bul kan tan a, piang thar kan nih tanna hi a rawn thleng harsa loh khawp mai a, Pathian koh nih hi harsa lo a ni. Chutih rual chuan Tirhkoh Paula khan a hun hnuhnung lamah chuan a thuziakah chuan engtin nge tih kan chuan nitin ka thi thin a ti ta a ni. Chumi awmzia chu Pathian nena inzawmna nung kan tih, relationship kan tih te, piantharna kan tih te pawh hi chhawm nun ngai, duat mamawh, enkawl ngai a lo ni ta a ni. Mizote hian piantharna han tih hian hei ka ti thin a, events chu kan hriang a, Lamuala inkhel a awm chuan events a ni ta a ni. Chu Lamuala inkhel events-a chu vawi an inkhel a, a tournament a zawh kha chuan a zo mai thin a ni. Chutih rual chuanin ah mi tam tak hianin pianthara kan han tih te events angah kan ngai deuh a, vawi leh khata thil rawn thleng, chu thil lo thleng chu a rawn thlen tawh hnuah chuan engkim fel fai ta vekah kan ngai thin a ni. Amaherawh chu tirhkoh pawl ha ngei pawh kha Damaska khawdaiah a eng a chhun thluk a nih khan bul a tan chauh ni vawi tam tak thil sual a ti leh a, mahse nitin sual simna nun, sual kalsana nun kha a nei a, Pathianah a innghat a, a chawm sei lian a, Pathian nena an inzawmna nung kha chawm a ni a, enkawl a ni a, duat a nih avang khan tirhkoh Paula kha a hun tawp thlengin Pathian rawngbawltu rinawm tak a rawn nih phah ta a ni. Chuvang chuan pianthara kan tih te, Pathian nena inlaichina kan tih te pawh hi a nihna takah chuan enkawl seilen ngai, chawm ngai, duat ngai, tihfai ngai a ni ta a ni. Hetah tak hian sawi luh duh ka nei ta a ni. Nula tlangval nih lai chuan engkim a hi a par chiai chiai vek mai a ni. Pathian nena kan inhmangaihna hi chawm seilen tuite pek a, nitina enkawl ngai ni ang bawk hian mihringte inkar hmangaihna pawh hi enkawl seilen ngai, chawm ngai leh duat ngai ni tlat mai a ni. Ka sawi tawh ang khan tleirawl lai han inngaihzawn lai chuan a par chiai chiai a ni mahse a kum tam inneih tawh chuan nupa te hi han in tawh te hian han trek deuh chhak chhak a mawi a awm tawh lo reng ngaiah hian kan inneih vel mai mai a ni. Khatah tak khan hmangaihna kan han tih hian nupa te kan inthen hian a hma khan kan lo inhmangaih ta lo tihna a ni lo, kan inhmangaih lutuk tho mahse kha hmangaihna kha chhawm nunna chang kan hre lo va. Enkawlna chang kan hre lo va, duatna chang kan hre lo a, tui pekna chang kan hriat loh vangin nupa tam tak hmangaihna kha a tawp thlengin a par vul chhuak zo ta thin lo a ni. Sawi tawh ang khan a ni leh engtin nge chu hmangaihna chu kan chhawm nun thei ang? A pawimawh berah chuan Korinth thawnkhat bung 13 hi inchhiar lawk teh ang. Korinth thawnkhat bung 13 chang lina atang hianin kan chhiar ang a, hmangaihna in a dawh thei a, ngil a nei bawk thin. Hmangaihna in a it sik lo a, hmangaihna a infak lo va, a uang lo va, a che mawi lo lo va, mahni hma a sia lo va, a thin ur duh lo a, sual lam a ngaihtuah lo va, fel lohna ah a lawm lo va, thutak erawh chu a lawmpui thin. Engkim a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei a, engkim a tuar chhuak thin. Hmangaihna hi engtikah mah a reh lo vang. Amaherawh chu thuhrilna te hi awm mah sela tih ban a la ni ang. Tawng hriat loh te hi awm mah sela a la bang ang a, hriatna awm mah sela tih ban a la ni ang. A kim lovin kan hria lovin kan hria a, kim lovin thu kan hril bawk thin. He tilai chang 13 na kan chhiar zawm daih nge. Chuti chuan heng pathum rinna te, beiseina te, hmangaihna te awm reng ang. Tin hengah ten a ropui ber chu hmangaihna a ni ti ta a ni. Helai Korinth thawnkhat bung 13 chang li chho hianin hmangaihna tih hi a rawn sawi fih em em, hmangaihna chu enge a dawh thengil a nei bawk thin a ni. Hetah tak hian alawm, nupa tam tak hian kan theihnghilh thin a chu, hmangaihna chu a dawh thei a ngil nei bawk a ni. Indawh tawn tum miah lo nupa kan tam tawh lutuk a, tin, ngil neihna lantir tum miah lo nupa kan tam em em tawh a ni. Tin, a infak lo va, a uang lo a, a che mawi lo lo va a ti. Tin, ka duh ber lai chu engkim a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei a, engkim a tuar chhuak thin a ti a ni. Inhmangaih tur hian a nihna takah chuan inhmangaihna han tih hian events a ni lo ka tih tawh kha, eng emawni vawi khata thil thleng lo kal a ni lo. Mi pahnihin common goal nei a, tum thuhmun nei a, kha an tum a kha uluk taka an chawm sei len a, an indawh tawn a, maw an inhriat thiam tawn a, in it sik lo a an nun khan kha hmangaihna kha chawm sei lenin a awm thin a ni. Hei tak hi Pathian leh mihring inkarah pawh a ni tho a, mihring leh mihring inkarah pawh a ni tho mai ni. Ka sawi fo thin a, an tlangval laiin an nulat laiin an mizia eng nge ni tih in hre vek. Ka ti sim thei ang tih beiseiin han nei a, in ti sim zo si lo a, in beidawng thin. Ngati nge? Hmangaihna ah hian midang thlak danglam tumna ni lovin hmangaihna ina a tum pakhat zawka chu an nihna ang anga pawm phawt kha a tum ve thin a ni. Hei, mahnia zurui pasal te enkawl dan tih tawi te reels ka siam a, Aaa nu ho thenkhat chuanin an pawm lo khawp mai a, a chhan chu anmahni thiamna chiah khan hmuh a dik alawm, zurui nunpui har zia chu a hretu te zinga mi ka ni ve tho a ni, nunpui an har em em mai a ni. Chutih rual chuan nufing chuan khang mi te pawh kha a nunpui thiam ve leh tlat thin a ni. Hmangaihna chuan a dawh thei a, ngil a nei a, a chawm sei lian thiam thin a ni. Nupa inkarah pawh hei tho hi kan mamawh ta a ni. Chawm seilen kan mamawh a, indawh tawn kan mamawh a, ngil neihna nena in enkawl tawn hi kan mamawh a ni. Hmangaihna te hi a nihna takah chuan tute maw ina kan pianpui kan right kha ni lo a ni. Chu ai chuan hmangaihna pawi a nihna takah chuan a hlawh a hlawh chhuah tur a ni. A tak takah chuan maw kan Pathian pawh khan cross lerah khan hmangaihna hi rawn hlawh chhuah a tum tawh a ni. A tum mai ni lovin cross lerah khan Pathian khan min hmangaih hmasak zawk avang khan hmangaihna kha a rawn hlawh chhuak tawh a ni. Mi tam tak chuan hmangaihna te hi kan birth right maw kan pianpui a, kan nuna bet ve tur reng emaw kan ti a. Hmangaihna a kan awm reng theih nan te, min min hmangaih theih nan te fight kan tum ve lo a, beih kan tum ve lo a, tawpah kan vui leh si thin a ni. Inzah tawn a ti hei respect kan tih te, hmangaihna kan tih te hi maw a hlawh a hlawh chhuah ngai a nia. Tute mawina neih ngawt thei a ni lo. Hei hotu an nih vanga va zah te, an hausak avanga va ngaihsan te leh va hmangaih te hi chu a reh leh hma lutuk, an hausak loh hun hunah a reh mai a, hotu dinhmunah an awm loh hun hunah a reh leh mai a ni. Mahse inzahna tak tak, in respect na tak tak chu eng ang dinhmun hniamah pawh awm sela kan zah tho. Eng anga rethei pawh ni sela kan va zah tho. Tin, hmangaihna tak tak hi tlansan theih a ni lo. Ngatinge kan tih chuan hmangaihna chuan a dawh a, a dawh a, a dawh a, amah kha ral raih mahse pawi a ti lova. Kha chiah kha Isua Krista ina Kraws lera entir tura, example ni tura a rawn tawrhna ah khan chiang takin a lang a ni. Isua Krista khan a tuar a, a tuar zel a. Kraws ah khan a thih thlengin a tuar ral reng a, mahse amah leh amah a thih ngamna ah chiah khan sual ngaihdamna a rawn awm ta a ni. Isua Krista khan sual sual chinral nan hian suala bo daih rawh tiin eng emaw a power lam kha rawn show a tum reng reng lo. Amah leh amah kha hmangaihna avangin a rawn intei te zel a, ran chaw pekna thlengah a rawn piang a, Kalvari Cross ah a thi a, Nazareth khuaah a sei lian a. Mihringte ngaih a a retheih tur thil zawng zawng kha a pal tlang vek a, chu mai la ni lo a, Cross ah mihring nuna hlu ber nunna hial a rawn pe ta a. A nunna a hlan a, chuta tang chiah chuan nang leh kei hian sual ngaihdamna kan lo chang thei ta a ni. Chu chiah chu nupa nunah pawh hian a ni ta a ni. Nupa nun hi, hmangaihna hi amahin a awm ngawt thei lo. Chawm seilen a ngai, tui pek ve a ngai. Nachina ka balh hla ang chiah khan mi tam tak chuan kan han phun ve ringawt a, a rah kan nghak a. Balhla rah tur chuan ka sawi tawh ang khan fai taka a bul vel rih fai a ngai a, tin lei te pawh rih vur te pawh a ngai ve bawk a ni. Chutiang a nih loh chuan a duah hluah hluah a, a bul vela hnimin a dip a, a rah chhuah thei lo reng reng. Khatiang chiah khan nupa te pawh ropui takin kan innei a, a tirah chuan kan inhmangaih lutuk, mihring taka in itawnna te, mihring taka induhna te, inhmel duhna te, mize inngainatna te kha lo awm a, kan induh hluah hluah a, mahse a bul vel kha rih fai a nih si loh chuan a par vul thei lo a, rah a chhuah thei lo a ni. Tin, mi tam takin in rawn sawi thin dik deuh mai chu hmangaihna hi Nilum in ai tawn ang vel a ni a maw? Chumi awmzia chu a tawn tawn a chet ngai a ni. Pakhat chauh a chet reng chuan daih loh chin emaw tawp chin a nei fo thin. Chutih rual chuan Isua Krista kan entawn dawn tak tak chuan a lehlam mite khan hmangaih lo satliah mai ni lovin Kraws a khen beh hial duh khawpin tal vel mahsela ani kha chuan a tawp thlengin a tuar a, a tuar chhuak a, chhandamna nang leh kei hian kan beisei theih phah ta a ni. Chutiang bawk chuan a lehlamah chuan mihringte pawhin han tuar ngam ila, kan kawppuite fel lohna te hi ngaidamin han tuar zel ilang chuan thil tam tak buaina te hi chu chin fel theih a ni tih hi ka sawi ve ngam a ni. Chuvang chuan hmangaihna dawn i duh chuan pe chhuak hmasa rawh. Mi tam takin a an ngaih hai fo leh an tihsual fo chu pasal tha tak neih an duh a, mahse nupui tha a ni dawn em tih an ngaihtuah ngai miah lo a, nupui tha ni turin inbuatsaih an tum lo a ni. Mipa tam tak chuan pasal tha tak neih a, nu tam tak chuan pasal tha tak tak neih an duh. Amar chu nu tha a ni dawn em tih an ngaihtuah lo. Chutiang bawk chuan mipa tam tak khan nupui tha tak tak nei an duh a, nupui tha an zawng. Mahse amah kha pasal atana tha a ni em tih kha a ngaihtuah ngai loh mai piah lamah pasal atana tha ni tur khan insiam rem a tum tlat lo. Pathian leh mihringte inkara hmangaihna hi chawm seilen ngai, enkawl ngai, rih vur ngai a ni a. Chutiang bawk chuan mihring leh mihring inkar hmangaihna pawh hi par vul tur chuan chawm a ngai a, tui pek a ngai a, enkawl a ngai a ni. I enkawl ngam a, i chawm seilen ngam ngat chuan in nupa hmangaihna khan rah a chhuah ang a, in chhungkua in hmangaihna khan rah a chhuah thin ang. Chutiang ni lova lehlam chauh i beisei a, lehlamin nangma chungah ti char char tur ngawt a i beisei chuan rah a chhuah ngai lovang. Chuvang chuan hmangaihna pawimawh ber chu inchinralna hi a ni. Hmangaihna a pawimawh ber chu inchinralna a ni a, mahni inphatna a ni a, kei ni lovin nang tih zawka kha a pawimawh lai chu ni ta a ni. Hawh u, mahni inchinral ngam ila, kan kawppuite mawhpuh lovin keimahni in en ila, kan kawppuite nuna a tha lo lai chinchhuah tum lovin keimahni nuna a tha lo lai chinchhuah tum ila, kan kawppuiten min hmangaih se tih ai chuan keima'n hmangaih hmasa zawk ila, kan kawppuiten min kher se tih ai chuan keima'n kher hmasa zawk ila, kan kawppuite keimahnia insiam rem se kan duh ai chuan keimahni zawk kha insiam rem zawk ila. Chuti chuan nupa nun tam tak hi a par vul anga chhungkaw tam tak hi a keh chhe lovin ka ring a ni. Chutiang bawk chuan Pathian leh mihringte inkara hmangaihna pawi kha tho kha ni ta a ni. Pathian chu a rawn inchingral tawh kan tih tur chu khami mila va nun ve kha ni mai. Pianthar kan duh a, vanram kalte kan duh a, mahse nitina Pathian hmangaihna chawm seilena tur kan ti leh peih si lova, nitin thih kan tum lova, chuvang chuan kan han piangthar a, fel ta vekah engkim kan ngai a, buaina zawng zawng chinfel ni tawhah kan ngai, mahse a ni miah lo. Inneihna ah hian nupa inneihna ah hian hmangaihna in bul kan tan dawn chauh a nih ang bawk hian piantharna kan tih pawh hi hmangaihna nunah kan zin tan dawn chauh, zin kawng thui tak kan la zawh dawn a, chumi ah chuan inpekna te, tawrhna te, mahni inphatna te, kan kawppui te duhsakna te thil tam tak a awm a ni. Chuvang chuan, Pathian hmangaihna hi mahni inchinralna a nih chuan, mihring leh mihringte inkara hmangaihna pawh hi mahni inchinralna zawk a ni. Midang phut lo la, nangmah khan bul tan la. Tichuan, chhungkaw hlimawm tak, nun hlimawm tak in nei thei ngei ang. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.